Kirkland khua hi Lake Washington kama omania kumsom ni pasari mi Elena Bushiako sile afapa kumsari mi Antonia tepo chuta chuan hlim takin an cheng vea Elena hi amela that angin aril rupo a thahlea thenrual komathiam boka an veng vela chuan thiana ngain ngaina tu po anga hle Antonia pa nen anin then hnuwa afapa Antonia chu atul puizuya ngai zong lampo ngai sakman lek lovin Antonia ringot chu a buai puya afapa chu a khovela ni e tin an soi thin reng ani Elena chu ala nulain a chhelo sia a thian te chuan mi thatak tongin pasal nei le se an ti thin hlea mi fel tak tak pasal tlak ni an hriat te anan ko mu ve thina amai ro chu Elena chuan abul atanga favorite color ti vel han chui thar le vel te chu a pe vak to lo te po anima na alo nar zel mai sia a thian te po chuan ti vak ngai na an hrebik lo amai ro chu kumsang khat zakwa som kwa pariat kum hlui tha zan an man na an rin lo lutukin Elena chuan kopui tur zon ve du thu a sei chuak ta hlol maya kum te han thar se Antonia dua ta mangai pui thei tu tur mi pa thatak tona chung ko pa ngai tak din chu adu thu samani thu te a thian te chu a shrila chutia malam pandu naril ru an nei ta chuan a thian te chu ati phur lea a kop pui turo mi zongin an pheta so mai chutia Antonia pa tur zonga a thian ten an veng wai me shoi tu tlangwal senior deuh te an mel kwal zak zak lai chuan ama Elena chuan ajim kalna aduai samwal kumsom thummi Sion Luia atong tahlol maya ahoi herpoin ngai lo o chho vele ta Sion chuan Elena du thu samang ngein afapa chu aduat saklea chung ko pangai takdin turin ma an la chho ve ta kum khat chuang anin zui hnuwa Sion chuan diamond zungbun nal tak lei sakin anin hual tange ngeya kumsang ni pakhat January thla khan Woodinville Washington lama an pema anin hual to tho wangin in khata an cheng hova February thalai hol vela in nei turin ruaman na an siam ta ani amai ro chu February ni kumsang ni pakhat khan Sion le Elena te nun thak danglam vek thei thil rap thak tak a thleng tatlat mai Elena chuan afapa Antonia chu apa hne na kartop mang turin awathla Antonia hi kot thutluk na angin kartlonin anu hne na awma kartopa apa bula hun mang ve thin ani Elena chu atukin rin nia chuan California lama anu tlo tumin ain ruwa mana Zingdariata airport atang an thlo chua tur thu po anu chu avashil lok nge atuka chuan anu chuan airport a alo nga karana ma se a ngak chuak zo tatlat lo mai thona nung bera chum thlengin an ngak ngar ngara Elena mel reng mu tur om tatlat lo har satna engemaw an neyanga a thulta ni ringin Elena nu chuan Siona chu ava beta Siona chuan Elena chu zingkara a karnen airport pana a chuang ngei thu alo soi ta dai maya Elena chu biakan tum vea a betlang thei ta hau lo mai a thian te hoan phone call zunga tu mana chin changan lo sha box si lo angai a tha thei ta zan lo a pasal nei hun te anai to wangin inti thoven nan khoya emo abibo ri ani te anan ringa police shet tir ngal mai lovin an ngai chang le ta dewa ma se thochan nia po atna akal lova tin afa paskul bang a hruai lo boka tu manan be pop thei ta lo bok nen Siona chuan police nena anupui hual bo thu chu ava report tange ngeya police lampoin chutia nutling meu chin hriat lova an bo tamai chu an lo la thu tak hlea an theang angin zon na an thok chan ngala King County Sheriff Office atangin Detective Sue Peters si chuan Elena sul nu an hriat theang ang te an chuya abial pa Siona chu Elena a hmu nun ber chum te an zota Zing thlona chuaka California pantura ni wangin zirtop ni zana chuan an muhma dewa atuk zinga chuan a tho ve main Elena chu alo chuak dai toa a kar om lo wangin
airport lama panani aring maya ngai that lo na em po a nation lo nin siona chuan asoya investigator de chuan airport lam te biain an passenger list te anan ena eleinai chu thlona chuan alo chuang mi alo ni ti an sheta police te chuan thei top chuain bozon na chuan tokngal chara siona point anu pui hual chu a thei angin alo zong ve boka a thalak te print tirin arem chang lai a tar kuala a thian nai te apun khoma an chen na in le airport in kar te chu an thei angin anan dap kual ve a ma se eleinai sul nu pakhat ma an mu chuak thei mi lo mai chutia chanchin shelovani sari zet an phek zon nuwa chuan an chen na tanga mel khatle chan ve vela hla athletic club kota eleinai kar Nissan dum chuan mu chuak tanol mai police te porang takin karom na hmuna chuan an ron thleng hal thuaya kar chunga chuan suitcase le thomno adar nei nuaya eleinai ero mutur aom lo chuta le investigator de chuan kar nung savom bom chu thin phudep de pinanan honga an hlau angein eleinai ruang chu an zuk muta ruang chu sai sir zongin alo ama a khu patom chho vek bok ani nisari zet bo to ma se khua vot deu boka anrin ain arwang chu ala chena salova tor shom khopin arimpo alana lo bok medical team ten ruang chuan an endika eleinai chu re hlumani ti anron nem heta ani investigator de chuan crime scene chuan an zir chianga kar chunga chuan suitcase panile thomno an hmuwa eleinai chu California lampan turin suitcase nen an in chu a chua san nge ani mela amai ro chu arwang an charlaya athom no in bela tang chuan thlona chuang tura angtlat lo eleinai chuan mun korle ke korlian hlup mai hi ain bela sneaker abun bok amai ro chu motor seat malama ain cheina thom no oma wangin khoye emo chol khomuanga in thlaka tum niin alang taber investigator de chuan kar cha bian mulova aparasle anin hualna zungbuna boti an sheboka eleinai chuan rukru atong nge ani an ringa rukru chuan adu zonga lak sak nuwa athatanga a motor hnunga chuan khung ta nia an ngai ti chuan nu chui tu te chuan chanchin hriat tir turin siona in lam chu an pan ngala siona ina chuan thian tha te le chung khat laina te hon lo zi hut huta siona chuan Hawaii atangin a far nu lo chalut ve boka bozon na lekha te printin an lo buai hlea chutia be se na sang tak ne an lo rik mup lai chuan nu chui tu te chuan eleinai ruang an char thu chu an vashil ta ani eleinai nen chuan kar khat nu in nei mai turan ni to wangin siona chuan atuar thiam lo hlea poi khoi tu zon chuanan a theang anga pui bom turin station lama investigator te chu azui pheita ole kan kal thui main like khan pele lokila tin he channel hi lo la subscribe lo ni chuan khong an minan subscribe sakove ngala notification ka yon phei chuan video thar lo chua piang in if first zia thei don ani nu chui tu te chuan zungbun le abe kan mu zo lo thu anan shila zungbun chu in lama a nu chialo te anan zota siona chuan eleina in a zungbun a phelangai lo thu le a nu chiarin lo thu in a changa tin zungbun chu ina om se chuan nisari zetaliam to an mu to nge rin thu te a soi boka an zo na te chu thattakin chang ma se investigator de chuan ngai thatnan polygraph test nei ve shim thain an shia ti chuan dot soilo endik na khol mang chuan anin khom ta chu ta le test result chu an base ang ani ta hau lo siona chuan dot a soi zewani ti an fin fia ta tlat mai amai ro chu siona chuan a chan soi fein eleinai bo tira tang khan mule mala nei hlei theilowa aril ru buai deuh nuai renga chu wang chuan a taksa chau ema amar phu po alo khoi tel ve ani arin thu soya examiner po chuan an result mu chu sionaril ru buai le mut kham lo wang thleng ve theni thu lo soi ve boka investigator de po chuan chuti na chuti in
test nei that le kher chu chulan ti talo ani atu ka chuan nu chui tu te chuan an nu chui na tangkai tur thil engamatal mu chuin be sein sion le elei nei te chen nei in chu anan dapa elei nei bolaya an siam azon na le kha ti vel bak eng thil poimo wakma mu chu an nei talem lo chutia an ina eng thil ma an mu chu tak lova chuan siona chuan anu pui thina chuan in nam noina anei an ring talova ti chuan ani churin hleli satangin an thai bo theita nu chui tu te chuan elei nei chung te le a thian te ho chu an chui zau le dewa elei nei pasal hlui James Negron Ballard chu geng member hlui ani ti an mu chuak tarup maya han chui chian lo chi zia za ani talo ti chuan nu chui tu te chuan thu zo fia thain an hria station lama anan kota James chuan abo ma zir top ni zandar college an vevel khan University District Pet Store elei nei chuan an fapa chu aron hruaya thotan ni tlai school bana in mule turin thuan in tiama ti chuan elei nei chuan a hosan tanin investigator te chu alo shrila tin anu puile a fapa te nen kar top chung zong chu ina hunan man ho thu soi boka anu pui hlui thina chuan ain soi filim heavy khop mai nu chui tu te chuan polygraph test anan nei tir velea dota soi lovani ti an fin fia thea chuta anu pui chuan in an om ho ngei thu lo soi ve bok nen James chu rin hlel zinga tangin an thai bo vele ta ani chutia tual thatu zong an phet boi lai chuan elei nei ruang phum tura song bol tu te chuan thil mak tak an mu chuak vele tatlat mai athom non thlak sak lai chuan elei nei pheikhok hnung lama mozaron chuak deuh pur hi an hmua a moza ke artui zona om tur chu ain pot chuak deuh vekani ti an hre thei tatlat mai ti chuan ngai dan le rin dan thar alo piang chuak ta elei nei chu athi hnuwa tual thatu chuan athom hnuwa thlak saknin nu chui tu te chuan an ring tatlat mai chu tiani chuan ruangan charlaya ain cheina chu ina chuasan laya a ha ka nilo tina ani dona rugru chet na satli ani ta se mi mu hlawa man mo taka che an ni dona eng wangin nge athom hno chu an thlak sak kherang elei nei ruang chu medical examiner ten an endika a hmaile a ngong chu aduk deuh ruya adul bor vela po kuthlak na hnu ma duk an hmu boka tual thatu chuan elei nei chu leya mutirin arek hlum ani mel hle elei nei ngong le atin mor atang chuan DNA muin be sein sample anan la ma se elei nei ti lo midang DNA pakhat ma mu chua ani tatlat lo chuta le medical examiner te chuan elei nei chuan a thi ma deuh lokin mi pa amut puyani ti an hre chuak le ta abial pa nena cheng dunan ni wangin thil om lo lutuk po ani lem lova afin fianan siona chu an muddun nunun ber chum anan zot ta top maya amai ro chu beise lo takmain siona chuan kar khat chuang zet an muddun to lo thu alo soi ta tlat mai elei nei ruangan endik lai hian ake korte chu ain pot soi na sa hlea akor hnuai po akor lum malama ain tum tel boka man mo taka chet na hnuani ti a hriat thiam thei ani elei nei chuan khoilam mi pa nge alo mutpui ngai zong dang alo nei ru reng zok nge nia pong suala tok zok ti chu investigator de chuan an hriat chu alo tru le ta ti chuan elei nei mutpui tu chu an hriat theinan theiang angin sample anan la DNA test an nei ta char mai ani chuti investigator den rukru chet na hnu ma ani lo ti an hriat thiam hnuwa chuan elei nei kar chunga bungrom te chu uluk zokin anan zir chiang le ta investigator de chuan makti fe an nei thar ta nual mai suitcase pakhat zoka chuan sneaker a oma kar top chol mang tur chawazin tumin sneaker pani laia keng chu thil mak tak ani chu mai alani lo boot pani le hair dryer pani an hmu boka amak ta tel mai ti chuan nu chui tu te chuan ngai dan pakhat an nei le ta elei nei suitcase a thom hno te chu in thlep fel ve thlap ma se
ama siamani an ring thei ta tlat lo tin ni chau cham tur ani laia suitcase pani laia keng po chu thil mak tak ani tlat a bek pakhat zoka chuan lotion bur lian tele engemo om nuala reilo te zinna mei chin a ken lo tur chi hlir mai chu a in khung treu maya bek siam tu chuan a mu masaka piang a khung ni mai in alang chu tialo ni ta ka chuan elainai bung ro khung khom tu chu anin chunga lut thei tuemo tak ani dona a bial pa le a fa pa te nen chawa chengan ni wangin a marin hleli satanga an lo thai bo to a pasal khwal siona chunga chuan nu chui tu te mit a fule tawang mai elainai thian te pani Jacqueline Deitman le Heidi Hendrickson de chu investigator de chuan thuan an zot fia lea an be se lo lam thil an hre chuak le tatlat mai a thian te soidan chuan elainai le siona te in kar chu a thalutuk lova anin tontir hian siona hi nupui nei lai ania elainai chuan pomlai nei angai zong ani ti renga in shelova reife anin kopnuwa mi hnen atangin siona le anupui thalak chu engtin tinemo a mu chuaka abial pa chu an chua chala anila chuan anupui nen chuan anin then to thule dananga in then an boipui mek thu alo shil sam et maya chumi hnuwa tang chuan elainai chu atui thei tameu lova in hual na zung bun to ma se siona nen anin lai chi na chu chut cha atum ta nin a then te chuan an soya anin then fel main elainai chuan van duaina atok ta ani nu chi tu te chuan an thil hriat chu mak an ti hlea sionan anin kar that vak lo thu a zep te February thalai hola in nei turanga ala in soi tlat te chu mak an ti ta tul mai thu dik soi ngam lo chan enga mo tak anei ani an ring ta ti chuan anan chui chiang le ta dewa siona chu meiche pakhatarin ombur chi alo ni hau lovani ti an mu chuak ta nupui pom lai nei reng chungin elainai akopa elainai nen anin zui hnuwa po meiche danga kop phone ti te an hre chuak ta zel maya mi paler tan chuan nupui nei ma ngai zong han kop ve deuh tran te chu thil mak vak po anilova halin dem vak thei po ani chi alo amai ro chu siona hi chu ler satlia ani lo tlat meiche lama achak lo hlea elainai thian thatak tak te poin an laka po moi lo taka alo chet fo to na soi turan lo nei nual mai meiche mong han ben mai te han kwa deuh thuak te a shat hlea elainai thian te tak ngel poin siona khosa zia chu an ngai theilo chang atam hle elainai chuan siona khosa zia chu aman chuak tana hun rei takalo nga to pasalatan mewa lo hual to ani boka alaka thik thua peche hevia ngoi bo mai maya tum hau lo abo ma kar khan siona ngai zong pakhat nen anin muwa anom dun lain siona chu an beduna anin chua chal ta piap maya anin man chiang hle chu tiang khopa miler fir fiak heavy uchuak nena in lai china nei zui zel chu adu talova siona chu ina tanga achuak du lo ni chuan amale afapa te chu an chua tur thua hril nin a thian te chuan an soya chu tiang te nuai lo ni ta ka chuan nu chui tu te chuan an sum din mun te an zir chianga an joint account chu abo mani zir top ni khan elainain alo ti top makani ti an mu chuak le ta zela a thian te soi chu thudik ani nge an ring ta ani nu chui tu te chuan sionia sul nu te chuan an khon khom zela an hriat thei china ringot po mi fel tia soi tur alo ni hau lo American football khel ve thina a thin chein akutaram hlenin a khel puiten an soya fakhat pe chu anin khel lain mi pakhat nen anin nek na dewa kutanin thlak zuya chu pa chu thi chhongin a soi sa damdoin an panpui hial nin an soi tin elainai nen anin ton ma hian mei chia kuta thlak awangin case te naw alo nei ve to boka athin rim to chuan poisak pakhat ma anei lawani ti investigator de chuan an hret hiam ta elainai nen anin koptir chuan azai damin a fel duam viawa
fapa po aduat hlea amai ro chu hunan kaldewa ami ziaron danglam chovin eleinei laka chuan thik thu a pecheta hlea a chua ve chuna po siona chuan phonin a bereng thina akalna chin le athil ti te hriat ve vek adu ta zelmaya thian te nena thil e an chua ve chuna po vaisom thum chuang te a kol man thin ani eleinei chuan chu tiang reng renga in zui chu aning hlea a phone off pha phone ti te an hre chuak le ta zelmaya chu tiang khopa bezing si a phone record an lo en fia to na abo ti a hriat nuwa po voi khat ma eleinei chu biaka tum mi alo ti alang reng maya investigator de chuan thil om dan chu an man thiam chhota chu tia siona sul nuan zui lai chuan laboratory lama tangin DNA test result aron chuak ta eleinei ki korte atanga DNA sample an laka khan siona DNA an hmu thu test result ta chuan aron chuang takul maya investigator ten zona an zo truma eleinei nen kar khat chuang zet an mudun tolo nia a soikha dot vekani ti an ron fin fia le ta ti chuan siona chu rin hlel list number 1 ani le ta ka chuan an pahnia an chen na in chu nu chui tu te chuan zir chian le deuh thain an hria in chunga thil om zong chu khoi son mi lova in chu chua san turin siona chu an hriat tir ta ani point thuai takin in chu a chua san ve mai boka ti chuan nu chui tu te chuan an dap thale ta in chung kil tin chu akim theang berin an dapa fridge chunga chuan elena in California a thlen huna a man tur rental car coupon an mutsuaka siona soyanga airport lampana in khal chuak chuni se coupon chu akeng ngei tur ni lain fridge chunga alo let bal maya adik lo ngal phot tin siona computer internet search history a chuan Woodinville tual thana ti alo lang kwau mai boka nu chui tu te chuan chu internet a search hun lai tak chu an en chianga eleinei bo thu report an don ma dai khani ti an sheta thil chu a om ang chho ta riau mai tin khumbula chuan keite ziang tak paizama an muchuaka siona chuan eleinei ta ni thu soilain eleinei thian te chuan an oi thei tlat lo ama sha chiang tu te chuan eleinei chu t-shirt ne na mu mai thina ni thu soin khumbula paizama chu ama ta ni an ring thei tlat lova mi zong zong mo eleinei thi na tuar ber om ang taka alan lain mei chedang alo mut pui le dai to ni an ring ani tin investigator de chuan thil dang an mutsuak le tatlat mai alin kong khar le an motor dana in kara chuan le hlang ra tur aoma eleinei ruang an charlaya a phekhok buna khan le pakhat ma akai lova a fai sar mai sia anin le kar dana in kar chu kein akalani ngat chuan phekhok nuai fai vekin engti kong ma thlen thei anilo ti an mutsuak bok eleinei kar chu an charna mun thleng sionan akhal ani chuan karan charna tanga an inin kar chu kein a ho ngeyanga chu kalna hnu chu arim mangin finfia an du ta ma se ruangan chara tangin kar ni zeta liam toa besero asang vaklo ti chuan investigator de chuan siona thom no chu ruangan charna hmuna chuan ananda sipai ui fing anan nim tir ta dakar ni chuang zet mel enge mozat anim kwal that that nuwa chuan ui chu a in hervuta in pakhat apan ding tangar ngar maya siona in kota tak mai chuan abau talau lau mai chuti chuan siona chu eleinei ruangan charna le anin in kar konga chuan akal nge ani ti an fin fia theita ani amai ro chu investigator chuan sion luie chu tol thattu ani nge ring to ma se fin fia na an nei te chu korta han din puyatan em chuan ala be tham tlat tol thattu a puin korta in king ta se thiama chan vai chuan a hnuwa fin fia na rin tlak tok tak po nei le ma se double jeopardy mangin shemna apum pel thei tlata fin fia na rin tlak zok an nei le ma chu ma an langam tari lo ani ti chuan hunakal zela ruangan chara tanga thlathum zet aliam hnuwa po
fin fian rin tlak an nei thei lo wangin siona chu an laman thei ta chuang lo amai ro chu tia kon fi lo zeta anom lai chuan investigator de chuan evidence poimo tak an mu chuak le tanol mai kar chungan en non le na chuan gear thak na bulletisen farter te hi an mu chuaka en dik turin laboratoria an thon ngala chuti lai chuan zan khat chu eleinai thian nu haidi chuan siona hena tangin kola dongnol maya siona chuan eleinai in athi ma khan kot pakhat ama pek tura da that thu aron shila a chunga hetiang thila lo thlen ta ga chuan chu kor chu lo chan sak ngei se du thu le ama ngei in ronda atum thu aron shila heidi chuan mak ati lea ani fit nga le in chi kwa ni lain eleinai chu fit nga le in chi li chau ania an thom no hak tok ai nang lo shima baka in kom ngei viau ma se thom no in pe ngai lo wangin haidi chu angai a tha thei tangang lova police a hriat tir ta top maya eleinai case chui tu detective sui chuan haidi hena chuan siona an rin hel dan te man tuma an ve dan te chu alo shil fia ta veka aman remati chuan aina emo office emo microphone le camera te fitin anin kom na chu fia taka record an du thu alo shila haidi po chuan a thian nu thattu man theina turani don phot chuan tin police te ruah man na chu alo poma ti chuan uluk takin camera le tong ngai thak na wire te chu anan fit ta anin fit fel nuwa chuan siona chu biain athom no pek tur chu a officer on pe mai turin avashila ti chuan siona chu eleinai thom no nen chuan aron lang tangeya eleinai in ada that na rei to thu te soin kor chu aron peya chuta siona chu ho tamai lo chuan an chu khomuang le te a an ti dun ta nu chui tu ten zona zo tur sang an shilte chu haidi chuan an zota amai ro chu siona chu ain tong ok du tareng reng lo mai an en thati hrian yom takin eleinai ruangan chardan te chu felfai takin a soi zunga atopa chuan haidi a mudu chandik tak aron soi chuak ta haidi chu a chiat lo thu te shilin chasa nei le nei lo azot zui ngal zat maya haidi chuan ngai zonga nei thu alo chan nuwa siona chu rei po thulovin a chuak zui ta ani anin komna chuan eleinai thattu pu theina tur thutling om lo ma se a khosa zia tang chuan rin hlel lo chi ani tlat lo anu pui hual rong taka tha ania aruangan chara tanga thali em po aliam ma eleinai thian nai ber an bem ngal zat mai chu aturu ma deu chu ani tin eleinai chungchang an soi rengin shom ti melemo tuar melemo po alang mi alova mel shed lo te thina chungchang soyang main ati bor maya investigator de tan chuan ben thlor chak om khopang le chutia siona chet sual chang reng anum lai chuan investigator ten kar chunga thisen an mu DNA an test result chu alo chuaka ma se an be se san to te lul nen siona thisen ani tlat lo chuti lo ni le tak sia chuan siona chu eleinai tha thu boya man ngot ma se athisen sample nei chu tu thisen nge ti an hriat thei tlat silo wangin Korta defense lamin beilet na ron mangchat don sia investigator de chuan case file mai chuan ngam talova siona chu an rin hlel bernima se an man thei talo ani kumsani paru khan detective su peter sile a partner thar Christina Bartlett de chuan case chu an ron thar thole ta detective Bartlett de chuan file lui te chu an hai thalea engem mai pala omlo te an zir chiang velea eleinai phekok thalaka en lai chuan a phekok shui in sui dan chuan amit alatatlat mai a sneaker shui chu dinglam pangsir de uhleka ain sui vea eleinai thom no chu mi tuemoin athak sakani ti sheto ma se phekok shui in sui chu an lo en mai tlat maya tol thatu chuan a phekok shui chu a sui ni chuan a DNA emo ama chui zui theina thil enga motal aom an base se a ti chuan
pheikhok shui chu laboratory anan thon le ta an rin le lang ngein elai nei DNA le mi pa DNA in pol an mu chuak tarup maya amai ro chu chuan DNA mu chuak chu tu DNA bernge ani hretur chuan khol thazok endik le te alangaya ain dik chung chu apa ngai a in lo rei deuh po ni se investigator de chuan an be se na nei chuna ni miawa wangin poyan tilem lova test result chu an ngak ta top mai ani chutia kum nga la ya liam nuwa elai nai that tu man ngei tuma an be thar le na chuan boruak aron wal thar hlea mi puite le thu thar lokhom tu te poin an ron ngai ven thar le ta police department lam chu tol thatu hriat sa po man hlei theilo tia lo dem bong tu la an lo kat ve nok boka chu wang chuan police department lam tan chuan chet sual ngam chi ani to lo DNA test result an nga lai chuan an theyang angin siona file hlui te chu anan bi thalea a phone record an en non le na elai nei boni zing lamdar khat le minute som panga vela siona chuan a farnu hawaii cheng chu avakol ani ti an sheta nu chui tu te tan chuan zing dar khat vela farnu te va biak tum chuan thil dang vak akok thei ta tlat lo siona chu a farnu biak a tum chan te chuan an zo chuan sofa alo mu hila a phone chu delin a farnu chu alo in dial palnin a soya nu chui tu te chuan an oi ta hlek lo detective te chuan a farnu chu mai chan nge ya kom ve thain an hria hawaii a chuan an thlok lut ve ta ngala an kaltur thuan soilok lova siona farnu chu ana thona hmuna an va thong deuh thut maya investigator de chuan an rin lo lam dai thuan ngai thlata treu mai siona farnu chuan elei nei bo hlima tangkhan anu tra chu alo ring hlel ru deuh reng to maya ruangan sarnua pheka chuan a tha ni le ni lo azot phone in investigator de chu alo shila sionan a cha ho hlim poin anin chung chu arukin alo zir chiang ve chara in chunga kutin thlakna tu ma om lo te alo thli thlai ve renga amai ro chu tiang chu engma a mutalo niin a soibok tu chui tu de base a in siona farnu chuan alo thlop tha alaka chuan ngai thatlo na tur engman mulo wangin an hosan vele ta ani ti chuan laboratory lama tangin DNA test result chu aron chuaka investigator de chuan phuru tak chungin an lo ngai chang rana an rinang ngein pheikhok hruia DNA chu sion luia DNA nge ani ti an fin fia theita chutia fin fia na rin tlak pa ngai takan nei ta ka chuan siona chuman mai thian ni to lain nu chui tu de chuan court a thiam lo chan tir nge na tur khopa fin fia na poimo evidence dang nei thei dan an ngai tu chuak le ta siona ina kalin elai nei case an chui zui thu te elai nei thattu rin hlel an om nual to thu te an vashila tual thattu zon chuanan apuin an mamo awangin station lama kal turin an vathlem ta kumte lo ve ta boka siona po chuan rin hlel zinga atel talo nia in ngain nu chui tu te a thei anga pui chu alo hnial bik lova ti chuan station lama anin zui pheita chuta le investigator de chuan anin kom na chu an record te a siona chu an chai buai chanta elei nei pheikhok hruia sui sak ngai le ngai lo te anan zota a DNA an hmu ti sheve hek lo le voi khat ma ala sui sak lo thu a soi ngal pang maya a che sual chhota ti chuan investigator de chuan rei ngial an chai buai nuwa a thil ti zong an hriat vek to thu le a fin fianan a DNA an nei thu te chu an soi chuak tarup maya chuta chia chuan siona chu atal buai ta a melen mai poin a hlau thong hle ani ti a hriat thea nu chui tu te lain in puan tir ngei tumin a dot soi te chu beilet nan an lo mang ve char boka ma se an rinang ngotin thilakal tatlat lo siona chu an hual chep viau toin anin hria ain puan an be sei to lain elei nei thi thua chuan in nam hnoina pakhat ma nei lo thu soin ala tang ta fo maya chutia ain puan du tak tlat silowa chuan han shen zui reng thei ni hek lo le
an hotir le taringot mai ani amai ro chu nu chui tu te chuan an tuang an ti cha ve tlat to ha takin kum nga chung te meu an lo chui to fin fian ani thei tur om ang engema po an mu chuak to ain puan miel takin tin an la ngak sham kha nia chu wang chuan an evidence mu chua to zong po kha court a chak puinan a tha tok viau to nga in April ni som pathum kum sang ni pasari khan Sion Lui chu Elena Bushia ko si tha thu boirin hel thua chuan an manta ani heti hun lai hian Sion a chuan nupui na alo nei to investigator de chuan anupui po chu thu zo fia turin station lama an hruai ve ngala anupui chuan zona te chan thadu vaklo wangin an han vin deuh thata Sion a chuan elai nei chu atha arin lo thu soi chula eng po soi sela apasal chu atran nget bur mai ani investigator de chuan apasal chu atran rum ru tani ti an hriat thiam hnuah chuan zona zo zui zel po tulan ti talem lova amai ro chu detective su Peter si chuan fin fiana poimo heavy u chuak alo mu chuak tarup mai Siona nu pui zung bun lai chu kumruk chung zet an lo zon to elai nei zung bun nen alo inang chia mai le a zung bun chu khoi tanga nei nge ti anan zota anin nei zung bun atan Siona pek ani thu a soya investigator de chuan elai nei file hlui atangin zungbun receipt chu anan phor thalea an leina zungbun dor chu an panding ngala dor ngak tu chuan zungbun leina receipt le zungbun te chu an en mila receipt rang chuan zungbun chu Sionan elai nei a pek tha ani hnuwa bota tuna Siona nupui tharin abun tak anin nei zungbun ngei chu ani ti an fin fia theita ani ti chuan April ni thum kum sang ni pariat khan elena case chu court anan ngai to chanta prosecutor de chuan kum sari chung an thil mu chua sang te chu jury te ma an ron phor chara defense lam tan chet vak ngai na aum lo Siona chuan tual tha chan tur motive thatak anei boka thil thlen dan ni theom te chu heti hian an soi chuak ta Elena chuan Siona ngai zong nei chung chang chu hre chuakin chua san atuma Siona chuan in nei mai to tur ain ngai laya chuti anin lai china chut cha atum chu angai ngam ngang lova an seidun ngel nuwa po anin ngai dam hlei thei ta tlat lo maya ti chuan in nial thin rim chhovin Elena chu Siona chuan arek hlum tanin an soya atha nuwa athom no thlak sakin California panturanga alan theinan azin bek asiam saka arwang chu kar hnung savombo ma akhunga athom no te chu avom lut boka ti chuan a kar chu akhal chuak ta an chena ina tanga lo te a kar chu nu chein kein a ho san ta nin prosecutor te chuan an soi ti chuan kum sang ni pariat April ni som ni pali khan thutluk na puan ania Sion Lui chu anupui hual Elena Bushia ko si tha thu buaya chuan thiam lo chantir niin kum som paruk chung lungin tang tura chung thu rel sak ania kum sang ni som ni palia a chuak theidon ti na ani chu ole Geronimo investigator ten enge kan ngai dan Sioni chuan atop thlengin Elena thina hian in nam noina anei lo thu soya keinin thiam kan chantirem ani thiam lo chantir ho khan a shem na thua hian enge kan ngai dan reilo kan tiem nge atok chia han comment teu khai